siam a tichuan lei hi a chhia ruak ngawt a nia te. A tir a siam kha chu lei leh van a nia hnuh khan boruak zau tak ah khan ni leh thla te a dah a chung chu ni leh thla te hun bi hriat nan a tia. Lei hi siam hmasa ber a nia chuvang chuanin eh Ani chu hre em a, lehkha thiam te ania mahse Pathian min hrilh ve dan chuanin ni te hian lei hi an kal hual zawk a ti tlat mai maw. Tumah hnenah ka sawi lo a, ih dah eng lo scientist ho te leh mi mifing ho in min nuih zat ang tih ka hlau a mahse min hrilh ve dan ania. Chuti ni lo se chuan nichina Bible chang chhiar kha Joshua khan ni kha au ding lo ang, a che zawka chu au ding a ngai zawk a, che lo zawk kha ni lo a che zawka kha au din a ngai zawk a, tin kha hun te pawh kha ni thla Sunday a tih te pawh kha a ni zawka zela kha au din chuan a che zawk a nih chu. Ni khi awm mup, midang zawngin a kal hual an tih kha a ni ve lo tih hi min hrilh ve tawp a. Tia an sawi takah chuan ka rawn huai ve ta a ni. Mithiam te an sawi takah chuan kan aa dun ang reng hle mai a. A mithiam pawh aa ngam a, enge ka ngam loh bik ang thiam zawk pawh maw. Tin, tuai leh. Tiang vel kha chu hmanah pawh ka sawi tawh kha, Sanghnih pali kum a piang tur fa ka pai lai atang tawhin vaccine vel hi i taksa i thun tur a ni lo, ka hrilh ang che hian i awm tur a ni tia Sanghnih pali leh Sanghnih pariat a ka fa neih te hi. Chu chu a ze khel chi hi chu thil thlen hma a lo khel chi kan nia, chung lai chuan la hlauhawm pawh ni miah lo tih kha ngai tlat mai a ni. Chuan min hrilh dan chuanin, hetia i tih hi chuanin i fa tur te hi hmeichhia chu nu takin an lo chhuak anga mipa an lo nih pawn pa takin tuai tih vel an awm lo ang. UNO atang vekin heng sub center a damdawi naupai ina an lak tur leh nu ina an lak tur hi UNO direct a lo kal a nia. Khawvel population tih tlem tumtu te thil tih a nia. Chuvang chuan i. Hmeichhia te an pa ang a, mipa te an rawn tuai ang an tia, la ring ho fa hi lo en ro an rawn thang lian ang a maw? Kim dapa naupai la ho fa reng reng chu maw an rawn tuai rut a ruk pawn tuai ngam lo mahse an hmeichhia tlat zel mai ang. A chhan chu khang ho kha chuan nupui pasal kha an innei dawn lo a, mihring an tlem dawn a ni piang tur kha maw? Chuvang chuan min hrilhna rei tawh a nia, hei kan sawi ngam ve tan a nih chu. An lo piang hnem tawh em a, kan sawi ngam ve chho tan a nih chu. Chuan harsa takin kei chuan Pathian thu ka lo awi a, ka fanu te pawh an nu khawp mai. An pian dan a dik thlap, mahse kan sawi pawh awi lo hi chuan fa tuai, fa pah til hi an hring chho dawn. Kan fate ngei hi tuna Min hrilhtute an ni tlat. An class ah te lesbian tam zia te, pa til tam zia te, mipa in mipa ngaizawng tlat tam zia te maw. Hmanlai chuan hostel te hi an han strict mai mai khawp a, mipa leh hmeichhia kal pawh te an phal lo a, hmeichhe hostel in kal pawh miah lo mipa hostel, tunah chuan a hlauhawm zawk in pawh tir zawk tur kan hrethiam em aw. Hostel hi a hlang a dah loh zawk tur nuam an ti zawk. Hmeichhe hlang hostel te a tha tawh miah lo. Mipa lang hostel te pawh an inkawm ngei an mu dun a tha lo lutuk maw chuti ang khawvel chu ni tawh a ni. Ka rawn belh sak ve che nih chu Mabiak ka hriat ve te te. Umm Bible chang dang Independence sawi nana ka Bible chang rawn thur chhuah tur hi a mak in ti mai thei a hei hi ka vuah lo a man tho ang chu maw. Mathaia bung 26, chang 53, Tunah pawh van tirhkoh sang ruk hmun sawm leh hmun hnih aia tam zawk mi rawn tirhsak turin ka pa hnenah ngen thei lovin mi ring em ni le? A ti a ni, Lal Isua Krista'n a thih dawn a, hei hi a thusawi chu Puithiam Lalber bawi kha Petera khan a beng kha sahthlak sak a ni. Chutah chuanin i khandaih kha a dahna a dah leh rawh. Khandaih ruaitute zawng zawng chu khandaih vekin an thi dawn si a. Tunah pawh vantirhkoh sangruk hmun sawm leh hmun hnih aia tam zawk min rawn tirhsak turin ka pa hnenah ka ngen thei lo em ni a ti a ni. Ven a ngai lo tihna a nih chu. Thil thleng tura kha a thleng a. Ngen vantirhko chuti zat chu amah veng tur khan a ngen thei reng a mahse a thih loh a an man loh chuan engvangin maw Rom te khan an man? Rom sipaina an rawn man tur vengtu puithiam chhiahhlawh maw Lalber bawi beng sahthlaktu saktu Petera kha a khap a ni. A chhan chu khati mai mai a ven tur ka ni lo a, Ka duh chuan vantirhkoh te pawh ka ka au thla thei lo min veng turin, mahse min veng ta se chhan dam in i awm lo ang tih kha a ni. I hrethiam em? A chhan chu engatinge Rom sipai lakah lo pawh thi ta se khawiah pawh thi se min chhan dam tho ang chu Isua nia, Pathian fa nia, Mari chhula Pathian ina pian tir kha a nia. Thih dan dang pawn tih mahse thih dan dang a awm thei tawh lo. Hmel dam langna tlang ah khan Mosia leh Eliza an rawn lang a, a thih tlei tlak dan tur an an sawi ho a tia. A dan tur dik tak kha a hma khan Isua khan a hre bik miah lo. Isua kha thih dan tur kha a lo piang ve tawp a, a hre bik a ni lo. Mahse, Mosia leh Eliza khan Rom sipai in an rawn man ang a, chumi ah chuan tiin a thih tlei tlak dan tur maw? Minute to minute a nih chu. Kha kha an rawn hrilh ta thlap a, chumi tih pelh sawlh chu a hlauh ber a nia, Setana'n a lo hre ve leh kar a, tih pelh sawlh kha tum a tum mai ni. Mahse, khatiang taka lo sawi lawk tawhah khan a thih dan turah kha Rom sipai ten an man a, Golgotha-ah a thihna tur hmun tak an khen behna turah lir a nghin ngei ngei a ngai bawk. Lei lir a nghing anga lei a khi chat anga chu thisen chuan Pathian bawm kha remna a zu siam a ngai bawk a. Chu chu Jeremia huna deiha Pathian bawm an lo Jeremia'n a lo thu ruk tawhna zawn takah khan khen beh a ngai. Lir a nghin a ngai bawk. A thih tlei tlak dan tur an sawi ho a ni. Hmel danglamna tlangah khan maw? Chu chu independent nen ka sawi zawm dawn nih chu. Hahthlak thin tiro mahse ka sawi zawm dawn. Chuan Isua thihna thu tho Bible chang pakhat leh Isaia bung 53 ah hian ti hian a ziak a ni. Ani chu hnehchhein a awm a, nimahsela a inngaitlawm a, a ka pawh a ang lo. Biram no talh tura an hruai a ang leh biram a hmul met tu hma a ngawi reng a awm a, awm ang maiin a ni, a ka a ang lo. Hetah hian a chang hmasa lamah chuan eng nge ni vuak thitlin a awm a, tih retheiin a awm a maw? Kan damna tur atana vuak thitlin tih retheih, tih duh dahin a awm a, a nunna chu tih boralin a awm ta a ni tih Isua chanchin hetah hian a rawn ziak leh a. Chumi lai vel ah chuan vantirhkoh sang tam tak ka au thla thei a ni a ti a ni. Mahse a au thla lo. Chulai chu helai Bible chang min rawn pek hi a turu ka tia, keimah pawh hian mak hi ka tia. Helai hnam hnatlang tih a kha i Assembly lai maw tennis court chhak khi ti lai velah khan hma takah kan thu tih a sermon ka lo chhuah tawh. Lalpan khami ni khan Modi-a min khawngaih tir a ni ka tih kha kan la hria em aw? Modi-a kha ka khawngaih zawk a ni. He hnam hi ti re thei rawh. Bangladesh sorkar hnenah pawh he hnam hi ti re thei rawh. Myanmar hnenah pawh Chin ho hi ti re thei rawh. Tih hi Pathian thu a lo ni zawk a, petu an awm a ni ka tih kha ka sawi ve thur ringawt a. Khami ni Pathian min hrilh kha ni sia dik tak chuan A zawm a awm loh chuan a zahthlak ve thin a ni, Pathianin a thil min hrilh hi. Chuan kan han ngawi vang vang ta a, engati nge he retheihna ah hian, he kan harsatna ah hian kan ngawih reng a, min sawisaktu an awm lo a, a hnam a tuartu ngei pawh ngati nge maw kan ngawih reng tih kha hei hi kan Bible a kan hnam kal mek tunah hian kan hnam hi khawiah nge kan awm tih hi min rawn hrilh ta a nih chu. Tun dinhmuna kan hnam awmna chu Isua an tih re thei a khen beh dawn laiah hian kan awm. Kan hnam awmna min rawn hrilh ta nih chu maw. A fiah keimah chu a ropui hi ka ti lo, Lalpa engtin maw ka ti. A rawn fiah mahse evidence maw document evidence a ngai thin ni tun ang thu sawi tur chuan. Tichuan Hma deuhah khanin MABME kan tih nge ni, ih thupuan tih nge ni eng group berah ang em ah hianin kha kan la hria ang a, Vaipa in chu chu eng nge talks pakhat hemi eng nge ni channel nei talks pakhat ih. India vaipa in a hming kha hei hetah hian han en mai tur chu a awm a. Chu pa chuanin Manipur issue vel leh he kan buaina vel hi a rawn thal lut a, India mipui te kha thil inhriat chian loh chu sawi mai mai suh tih te khan a rawn vau ve a ni. A chhan chu he issue hi kum za hma lam tun mai a ni lo, kum za 20 vela British ho in a map an lo ziak tawh chu Kukiland hian Manipur a huam a, part of Arunachal, Assam, Nagaland, Tripura heng zawng zawng Chittagong zawng zawng hi Kukiland British in kum 20 lama an lo zia tawh hian a huam a ni tiin India hi rawn hrilh hre ta tlat mai a, kha kha in lo hmuh ve pawh ka ring a ni. Ka lawm em em hei ka pu hi office ah a lo leng a, enteh vai ho hian maw Keini ina kan tih lan ngam loh vei khat chu kha Myanmar MP Pu Thanga te aw kan tawp leh lawk. Vawiinniah hian Serchhip leh Champhai leh Lunglei atangin keimahni rawngbawlpui te an lo kal a, han ding lawk deuh. I an ropui em mai. Heta tang pawn kan kal tha peih mang lova kha. Ani hi Serchhip pahnih heta mi Champhai Pu Biaka ani Lunglei maw i Pathian mi ten min rawn tawi awm ani kan rawngbawlpui ten. Chu chu Pu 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 Lura mikhual hi nia Pu Thanga kha. Chu chu tia khulaia talks kan neih eh inkawmna kan neih khanin hei hi kan tih tak tak dawn a nih chuanin Oxford University ah khuan Kukiland tiin map a la awm a ni a tih kha ni tlat mai ni kha thil a kha. Chu chu keini kan ngawih reng a, engati nge maw kan ngawih reng leh keini pawn kan hre tho engati nge maw khawvelah hian engmah sawi thei lo a he hnam hi kan awm le mithiam laihna ngaihna an hre lo a, hei Mabiaka te pawn a ngaihna pawh hre mahse engtin mah khawvelah hian kan chet chhuah loh le tih te hi mak ka ti a, tah chuan a a hnam a vai zawk maw. Khatiang te chu an lo hmu ve ni pawn dah bo daih tur a nia. Engati nge DC kha kan vek le tih te ni ka ngaihtuah ni. Eng eng nge maw hi chu tu te maw hi chuanin kan hnam thil hi chu thai chhiat hi chuan chak mawle aw. Pa chhunga university a library te kha mawl deuh kha nia ti maw a kan leh te ti te ka hei lehkha thiam ka ni lo mi mawl ka nia mahse ka ngaihtuahna hian eng emaw hi awm ve thin ni DC te saw saw ti a kan ringawt le te hi ka ti thin ni mahse Pathian hianin eng ang pawn he hnam rohlu te hi ti chhe mahsela chunglam hian Khawvel chhungkaw zing zawng zawng zingah hmasa zia nangni hi ka hriat chhungkua in ni a tih tawh hi chu thup bo thei an ni lo a ni. Tute emaw hian lo awm zel mai ni. Hetah lo thiat mahsela hmun dangah din thar Mabia khan han sa larh hlarh se ka ti khawp mai. Ka zai thiam ve bawk si lo. Ka chak ber chu sermon pa an zai hlarh hlarh hi nia ka thiam thlawt bawk si lo a. Ka ka cham mai ang. Hetah lo thiat mahsela hmun dangah din thar. Hnam a hriat tawh te hi chu maw thup bo theih an ni lo a ni. An chungchang thui tute mawin kan hriat miah lo pawn an au chhuah pui mai. A vai zawk khan he issue hi tun hnai mai a ni lo. Chin Kuki Mizo a rawn sawi lang ve. Chin Kuki tih te hi India vai ho hnenah khan in thil hriat loh hi kei chu ka hre lo he issue hi ka sawi dawn lo. In thil hriat loh hi sawi ve suh u ti hmak mai a ni. Chuti nih chuan keini hi kan ngawi reng bawk sia, mi an rawn che thin hi mak ka ti thin a ni. Chuan ka pu hnenah hian ka lawm lutuk a, ka lo sawi a, khang te kha ka lo kawh hmu a, vai tawng hlir in a tawng a, Pathian khawngaihna zarah sipai school a ka lo kal ve eih kha ka lawm, ka hriat thiam ve phah deuh a maw, hre vek lem lo mai ila, a sawi kha ka hre ve deuh nih chu. Tlem tlem chu maw? Mahse, hei sap tawng an han tawng a, a vai hre lo mahse an sawi tum hriat ang vel hi ka niin ka hria. Hre ve deuh ni. Chuan ka lawm em em mai a tah chuanin Bible chang hi min rawn pe ta a ni. He hnam hian engmah kan sawi sak lo thang. In hnam ina tuna in awmna mek chu Isua cross ah an khen ve dawn lai a, Pakhat mah sawipui tu nei lo, thiam thu sawi tur pawh awm lo ah khan in hnam hi in awm mek a ni ti. A mak a nia. Engmah sawi tur kan nei lo. Kraws ah khan engtin nge tih? Ani chu beram no tal tura an hruai ang a ni. Engmah sawi tur kan lo ni lo alawm mawle. A chhan chu Kraws a thleng dawn tawh. Hnam khawvel chhandamna tur atana khawvel Setanana a lalrama a lo chhal ve eng vek rawn chhandam vek tur kha a lo thleng dawn tawh. Chumi tuartu tur, chumi kaltlang mek chuan thiam thu emaw engmah a sawi thei tawh lo a. A ngawi a beram no hmul me tuma a ngawi ang hian Pathian hma he hnam hian tuar tlawk tlawk turin vuak thitlinin kan awm a, tih retheiin kan awm a, tih duh dahin kan awm a, kan ngawi reng si a nih hi. A van ropui tak em ka ti ta a nih chu. Mahse chutih lai chuan enge chung lamin a thawh le? A hun a thleng tep. A thil thleng tur ropui zia kha maw enge tiang aw. A hun a thleng dawn ta. Chutih hunah chuan Johana ziakah khan mitthi ten Pathian aw an hria ang an nung ang. Mitthi ten Pathian aw an hria. A hun thlen dawn lai khan au chi ni tawh lo. A hun thlen dawn lai khan engmah sawi chi ni tawh lo. Ngawih reng tur. Tute mawn eng emaw an ti dawn a ni. Tute maw ele Pathian Isua khan tih tur a nei tawh lo. A thih tlaitlak dan tur zawh dik chiah kha tih tur a nei tawh a ni. He hnam hi zawl neite hmangin engtin nge ni a la awm dawn a ni, mei ni loin lu ah ka la siam dawn a ni, khawvel ah a la tih kha sawiin a awm tawh a. Chumi ah chuan kan zawh lut tawh a, a ni dawn tawh a, he hnam hi a ngawi a ni. Kan hrethiam em aw? Sawi tur kan nei tawh lo. A ngawi mek a ni. Tir, chumi a pian dawn lai, a thih tlaitlak dawn lai tak chuan eng thil nge thleng? Isua kha vuak thitlinin a awm a, tih retheiin a awm a, sawrin a awm a, mahse beram no hmul met tuma ngawi rangin a awm tih kha tun tak a he hnam dinhmun hi ni tih Myanmar-ah tihlumin kan awm a, Bangladesh-ah hnawhchhuahin kan awm a, Manipur-ah tihretheiin kan awm a, sawrin kan awm mek a, chu chu Isua kraws an khenbeh dawn lai ang kha in hnam dinhmun chiah khan in lut a ni. Tuman sawi tur an nei lo a ti a ni. Tichuanin Ngawi reng lai khan eng thil nge thleng maw? Van chu a nghing mup mup a, a thih dan tur chiah a thih ve leh a thil thleng tur chu maw? Pathian Lal Isua Krista hi mihring fapa niin a thi a ni. Mihring fapa niin a thi a, a chhan chu mihring thisen lo chuan mihring hi a chhan chhuak zo lo va. Mihring fapa ni, khatah khan Pathian fapa a ni lo, a thih khan mihring fapa niin a thi a, mihring te aiawhin a thi a, a thisen a chhuak a ni. Chumi zawh chiah chuan eng thil nge thleng? Mitthi khuaah a lut a, ni thum leh zan thum. Chu tak chu ni ropui em em mai chu. Johana ziakah khan tunah hian a thih dawn khan a hun a thleng dawn ta. Mitthi ten Pathian fapa awn hriang an nung ang. Chu tak mai chu mitthi khuaah tuman khawvela mihring, mihring dang reng rengin Adama atanga tuman mitthi khuaa zu luta Pathian thusawia lo nung leh thei an awm lo. Lal Isua Krista chiah a ni. Chu ka tia Lalpa ni thum leh zan thum kher kher hi eng nge? Mitthi thlarau tam lutuk kha ni thum leh zan thum hrilh an daih a ni a ti. An tam an tam zia chu maw. Mitthi ten chu tak mai chu a chian zia chu Mathaia bung tawpah khan en leh ula. Tichuan An thi chiah a kin ta tih zawh khan a thawh leh ruala thil thleng kha lirte lo nghing a, nasa takin tichuan a rawn thawh leh khan mi thianghlim muhil tawh te taksa tam tak pawh an lo thawk chhuak leh a, khaw thianghlim an inlar ta a ni tih. Chanchin tha a thih tlaitlak te, mi zawng zawng thlarau zawng zawng tan pawh a thihna thu a kha, kha kha a zuk hrilh a awi zawng. Lo awi duh lo ni lo, awi zawng kha. A rawn thawh chhuahpui ta a. Chumi ni atang chuan Paradis a inhawng ta a. Chu ngei chu a bula khen beh ve hnenah khan, Lalpa, kei zawng misual ka ni titu khan vawiin ni ah hian ka hnenah Paradis ah a va han inmil teh reng. Vawiin a ti kher a nih chu. Amah chuan Paradis kha a awm ngai lo reng reng, Paradis ah tumah an la lut ngai lo. Mahse, kha pa van neih zia kha maw? A luh a thih ni khan Paradis ah a lut nghal. A chhan chu Isua a tel ve. Isua tel ve mithi khuah khan Isua tel ve ni maw? Isua tel ve hla te pawh han sa ta la chu ngaihnawm leh awm mang e. Isua tel ve mithi khuaah khan ka hnenah vawiinah hian Paradis ah Isua bulah hi chuan Paradis a ni mai maw? Isua tel lova nun hi ngam loh tur a ni tawp mai ni. Isua tel ve. Mitthi khua pawh Isua tel ve. Ni thum leh zan thum zawh a rawn tho chhuak a, mi thianghlim muhil tawh te tam tak a rawn tho chhuak, khaw thianghlim a rawn inlar ta a ni tih. Chu chu dawt a ni lo a, a ziak a ziak chhiar thei a awm, Mathaia ziak tawpah khan a awm a ni. Chu thil ropui lutuk thleng tura chu van lamin an mun a, engmah a sawi thei tawh lo, engmah sawi tur a nei tawh lo. A kawng tura kha a zawh tawp mai e, vuak thitlin tih re theiin a awm a, Isua khan a zawh tawp mai ni. Chumi dinhmun chu kan ram dinhmun a ni. Chu lai thil thleng tura chu a hnam a maw Isua khan tih ve tur a nei lo. Khawvelin an sawisak dan ang anga awm tawp. Junta ho pawn an tih ang anga awm tawp maw? Manipuri ho pawn an tih ang anga lo awm tawp. Bangladesh ah pawn rawn hnawh chhuah pawn awm tawp. Tute mawn eng emaw an ti dawn a ni. Tu maw Pathianin eng emaw ti ni. Chiang takin hei hi chu min hrilh a ni Pathianin. Khami ni khan heng Modi hi e tunah pawh MP kan han thlang thar a tiraw Manipur Manipur pa lar em em maiin zan dar 12 velah Parliament ah thu a sawi a nih chu. Heti hian a ti dawn a maw ka tia kan ngaithla ve a. E, Kuki zawng zawng khi e, rawn pem lut an ni a, Manipur te khi an awm ngai hleinem. An rawn pem lut a, i eng nge ni heroin, eng nge ni, eng nge ni drugs maw opium te an ching a, i kan ram zawk a nia, keini phai kan lo awm thang a, kan ram forest reserve zawng zawng khi kan hriat lohin kan lo mawl lutuk a, an rawn lut i anmahni chanchin a sawi dawn a maw ka tia teuh lo mai. Enge sawi aw parliament ah khan a magazine a thusawi chu maw Modi rawn bei chat mai ni he pa hian enge maw hriat a nei ni hi a ka ti tawp mai ni enga tinge Modi hi a ngawi reng khitah khianin maw e engtinge kha i hei i raltlan ang kha hei in leh lo nei lo in leh lo nei lo in sing chuang chuti zat chu kan awm a ni ti daih A kuki ho awm kha Manipur MP khan amah angin a insawi ta a nih chu. Mizo zawk te thlavang a rawn hauh daih kha a eng politics nge politician nge mani le Manipuri lam tan thum a engmah sawi lo a helaia kuki keini zo hnahthlak ho eh in leh lo hal sak a awm te kha ngati nge engmai tih lo Modi la ngawi dawn a rawn ti vel ta e he pa hi India in a bumna hi hre chhuak a nih hi ka ti a maw? Manipur an harh chhuak zawk tlat mai a ka ti a. Heng zo hnahthlak te hi Modi-a hianin Manipur ho khi a bum zawk a, min rawn khawih tir a ni tih hi a hre chhuak a ni ang ka ti. Thil hi a mak lutuk Pathianin hna an thawh tak tak chuan chutiang khawpa MP ina dar 12 lai vel tah pawh khan Mizo tena kan sawi tur ni awm tak kha a rawn sawi chhuak ve leh a ni chu. Keini darkar hnih chuang zeta heta hma lama lo awm tawh mahse India Standard Time min rin tir tlat tu ho hian kan ramah chuan tunah hian dar 12 ni tawh ang a rawn ti a maw? E Standard Time pahnih kan rin a ngai ni. Delhi tlang eng nge ni sana kan rin chuan an nin la mut laiin hetah a lo eng reng tawh a, hna an la thawh laiin keini zan a ni tawh si a ti a, MZP te tute emaw politician hoin an au chhuah pui dawn emaw ka tih ngei a pawh kha chu MP chuan a rawn thai lang zauh mai e tha e ka ti a. Chutiang chuan engati nge maw Zohnahthlak zawk ṭan ang mai kha tia anga i thu a sawi leh aw kha ka tia mahse eng emaw hriat a nei nih ka ring ka tia. Chutiang chuan kan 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 eng lo a ni. Tichuan Pathianin kha mini thil min hriattir kha zak deuh chung A van awi awm lo em in an ti a, min tui zat ang tih ka hlauh em em lai khan Vaipa chuan ti khan Kukilen hetah Oxford ah pawh zu zawn chhuah tur a awm a ni tia min lo hrilh tu te khatia ang kha amah zawk khan India talks langsar tak maiah hianin i a din in ka hria kha Vaipa kha a rawn tar chhuak ta chu chu Tih ang te kha nia, chu chu ka la duh tawk lo a ni. I Pathian khan a dang min rawn pe leh ta. Khami ani pawn a rawn talks a rawn siam chhan chu Bangladesh Sheikh Hasina an Prime Minister kha a ni ta a ni. Chuanin kha kha khatih lai velah khan kan hai kan hai a kan hai chhuak leh ta. Chu chu tihian a rawn sawi ta. Tuna January thla an inthlang turah khuan an Bangladesh Prime Minister khuanin four party meeting a tia chu chu Gono Bhaban Thursday a tia chu chu May thla ni 24 a ni. Chumi ni a Prime Minister ina a campaign na leh khatiang thu sawina ah khan mi ngo mi ngo pakhat mi ngo ten min thlem a tia ni. Chu chu nichina kan sawi tak Bangladesh leh Myanmar velah hian New Christian Country hi buatsaih an duh a ni. Chu chu min thlem danah chuanin tuna inthlan turah hian hei hi military base min pe la heti lai velah hian chu military base min pek chuan i inthlanna ah hi chuan ngah sa ni mai i tling sa ang tiin heta mingo an tih hi an han chhui zelnaah chuan USA niin an hria a ni. Chuanin chu mingo a tih chu USA ni ngei ang tih khan a rawn chhui lut ta. Chumi ah chu kan hmu chu ka thinlungah Lalpa lawmthu ka hrilh a che ka ti ta. Heta hnam hnatlana min hriat tir a kha ngawi vang vang mahsela June thla nge aw 2000 ngaw rawh aw hetah hian vawinia hianin a ruk teh a kan thil tih hi eng nge ni rawn sawi lan aw July ni 28 2023 ah khan Pathianin British lal hnenah lehkha ziak ula Tichuanin khawvel pumpui hriat turin UNO ah te hmun hran hranah inthawn darh dawn a nia tiin lehkha min ziak tir a nih chu hei kan unaupa te a sap tawng thiam ten sap tawngin min han lehsak ula te ka tia tiang te khanin ka duh dan te kha Pathianin a min ziah tir dan kha enge ni kan thawn chhuak a ma biaka leh kei leh ma chhuanin lehkha chuan theih tawpin an website ah te an mail dawn theihna te kan thawn darh ta chutah chuanin Thil warning Pathianin a pe a ni ti teh ang. Keimahnin kan committee chhuak a ni lo hei hi. Lalpan heti hian ziak la, British Lalpa hnenah hian heti hian ziak rawh min tih a nia. Chuanin chutah chuanin kei Mizo te hianin British Lal hnenah hian Strongly demanded tiin kan kan ziak a ni. Heng pathum te hi British Lalpa hnenah chuan i ti tur a ni tiin lehkha kan thawn a ni. Chutah chuanin he British Lalpa hian i thlahtu a hmaa India hnuaia kan luh hmaa min awp bettu i thlahtu lal lo ni tawh nangmah thlahtu ten Thu thuhnuaia kan awm laia dik lo tak leh fel lo taka hnam hmun thuma min then darh hi Mizo he hnam chungah hian ngaihdam i dil tur a ni. Tin, pakhat lehna chuan tunah hian eng nge ni Bangladesh-ah chanchin kan thawn tel bawk a, enclosure-in Myanmar chanchin kan thawn tel a, Manipur atangin khiti laia Kuki hoina an buatsaih lehkhabu chhah tak mai a lem nen khua zawng zawng an hal lem te an tawrhna te khang zawng zawng chuanna kha kan enclose bawk a, tuna kan harsatna hi chingfel turin Hma i la tur a ni tih leh he hnam i then darh tak te hi rorelna pakhat hnuaiah kan awmna turin hma i la tur ni tiin point pathum na takin inthawn tur a ni min tia. A zahthlak ve thin a ni chu Pathian thu awih ngai bawk si nangni ve mai mai lehkha thawn te pawh min ti a ni maithei a mahse heng zawng zawng hi Pathianin. min rawn hriattir ta, 2023 a mi kum khat a liam tawh a nih chu. Chumi kan thawna chu Lalpa in hemi min rawn hriattir hian tunah hian Bangladesh Prime Minister chuan kei chuan ka phal dawn lo a nih chu a ti a ni. Mahse USA hian Israel nen British nen Olympic Opening ceremony London a awm te tuna awm mek te lo en ula, khawvel control tum tu te, Setana be tu te hlir in khawvel hi an khawih tawh a ni tih lanna chu Olympic opening ceremony te hi lo en rawh u. Chung ho kalkhawm chu USA cho ni lo, mingo chu ti a sawi ri lo. Chung ho chuan Military base helai bawr Chittagong leh Mizo Myanmar Chin Hills bawrah hian min dil a ni tih kha he Bangladesh nu hian sawi lo sela chu hnam hna tlanga Pathian min hrilh kha ka tang na ngam miah lo ang. Chu kan sawi tum chu neksawra kan awm mek lai hian chung lamin hna a thawk a ni ka tihna a nih chu. Military base min dil a ni a ti. Chuan an tum chu la ti lo. Military base min dil chauh a ti lo. A tum chu a ti. Sheikh Hasina chuan they try to new Christian country hi East Timor te ang khian reh chhuah a tum a ni a ti. Tute emaw hna an thawk mek a nih chu. Hnam hian sawi tur kan nei lo. Kan tuar tlawk tlawk ang. Kan chunga thleng tur hi kan tuar tlawk tlawk ang. Mahse, European Union ah pawh thleng a, British eng nge ni khuti laia an embassy pawh kan lehkha hi thleng ni. Chu chu kan hmu chiah chu Lalpa aw ka hre leh ta. Lalpa hian in lehkha thawn te kha ngawi reng ang in lang mahsela thu a sawi a ni a ti tlat a ni. Thu a sawi a ni min tihsak tlat a ni. Chuvang chuan kan puak puang chhuak ngam ve ta nih chu kan lehkha thawn chu. Zahthlak chin te hi a awm ve. Chutiang chuan Lalpan min tirna kan ti ve zel a. Tunah hian Suria kan tih te, Gaza kan tih te, a bik takin Russia leh Croatia maw indo mek ah Ukraine. Ukraine ram te tak te an Prime Minister Nge President? Maw? President Juda mi ni Joker fiamthu thawh thiam mai mai thil ti thei ta em em Russia pawn a tuk daih theih miah loh Juda pachal tiang vel kha han ngaihtuah kual vel ta mai mai ula eng anga Sawisel pawh ni se Gaza nuai reh hma loh chu che ngam maw? Tu mihring Pathianin a siam nunna chungah hian thu ka nei ta emaw titu ho hian an duh hunah chuan eng emaw hmang chuan an tum tak tak a he Bangladesh Nu in a thu a sawi hi a thlen theihna tur hi daltu a awm ka ring lo, Lalpan rem a tih chuan. Chuvang chuanin ti vak theih pawh ni chuang lo. A eng emaw campaign lai vel kha chuanin tuna zpm pawh hi independent lam han hawi mai thei tur chuan kan beisei a nia. Mahse ka hriat ve chinah chuanin IAS, IRS tih vel ang India in a chhum hmin tak tak hi chu beisei lo ang u. Pathian chauh i beisei ang u ka ti a nih chu. Ti rethei nek sawr in kan awm mek a, chung lam che rawh se ka ti a nih chu. A duh chuan hnam te hi a kai tho thei em a titu tur an awm mai dawn a ni tih hi ka chiang a ni. India pawn a khel tan tawh, Bangladesh Prime Minister pawn a sawi chhuak tan tawh. Heng mingo ho hian helai vel kan ram leh Myanmar leh India leh Chittagong rinah hian new country siam an tum a ni an tih tawh chuan an sawi lan ngam tawh chuan thuruk a awm tawh lo tan a nia. Chuvang chuan i nghak ang u, i ngawi ang u, nek sawrin i awm ang u. Tute mawn he hnam tan hian hna an thawk mek a ni tih hi Pathian min hrilh kha a lo daw lo a ni tih vawiin hian ka sawi duh a ni. A ropui hi ka ti ni i ti mai ang. Min hrilh tawp a, ka awi a, ka sawi ve tawp a, a tak lo lanna. Hei Mapuiin min khap a, mahni chu ka sawi tui lutuk a, in print tih hi i uar riau mai min tia, vawiin chu ka la hmang lo mahse vawi khat chiah ka hmang a. Thu min hrilh a, ka puang chhuak tawp a, a in print out na chu heng tuna ka sawi vai te leh Bangladesh nu hian eng emaw an rawn sawi chhuak ta, document ka nei ta nih chu chhiar tur. Ka van lawm tak em, eng ang pawn maw thir kawr ha ho hian maw Lal lukhum khum loin thir kawr ha chu a zui ve ta bum bum a tih ni chu a thleng dawn tho tho. Eng ang pawn Indian peiin India hi maw an lo tha ber independent dawn pawh ni ila maw India tluka min hmangaihtu an awm lo ti vel mahsela Tuma thil sawi ka sawi lo nia, mi zawng zawng tih dan a nia. Maw engtin nge enge kan ei ang tih vel maw? Independent a ila engtin nge kan awm ang? Ma chhuan hi awm se ka va ti. Kha than thu a mi i chhan chhuah theih miah loh sabi kha ka hre leh tawh thin lo. Ma chhuan hi chanpual hi vawinia hian a tel lo a, kan kim lo khawp mai. Mahse Pathianin A tuah ve tawh dun sia kan han a tel lovin kan han ding a ni. Pathian rem tih zawng te pawh a nia nga. Chuvang chuan vawiin nia hianin Pathian hianin eng emaw tum a neih chu a rawn in print chhuak tan ta a. Kan ngawi anga kan tuar ang min sawisak tu Setana chungchangah chuan heti hian a ti, Pathian fate Jopa ziakah khan Pathian fate an lo inkhawm ni ah khan Setana pawh a lo tel ve a tia. Setana chu Pathian fa nih ve reng chu maw? Setana kha a lo tel ve a. Chu ngei chu tunah hian tunge Pathian fate inkhawm ni a siam le? Jopa hun lo kha Pathian fate kalkhawm ni Pathian hian vawi engzan nge siam han sawi teh u. Tuman kan hre lo ang. Ele mihring kan nia kan hre phak lo alawm. Vawi engzat nge kokhawm leh tawng leh Pathian hian Jopa hun ang khan a lo kokhawm rei ve zing ve tawh viau mai thei sin. Pathian fate inlan ni ah chuan Setana pawh lo tel ve a tih ang hi vawi engzat nge Jopa hunah khan a thlen leh tawh tih hi zawhna a ni. Chu tak mai chu a thleng zing a nih ka ring. Setana hian Pathian hi duh vak ka ring lo a maw? Mahse Bible vekin Setana Pathian mite a chhun a zan a hek tu a ti tlat a ni. A ko khawm zing viau a ni ang a. Oi nuite hi za thin. Pathian mite a chhun a zan a hek tu tih a Setana a tih chuan Pathian hi hmu zing reuh viau no. Nge Lalnu Estheri ang khan dan loin tiang lek hma khan a han lut thin rauh te ka tia. A chhun a zan a min hek tu ti tlat a ni. Chuvang chuanin Pathian hianin he hnam chungchang thuah hian eng emaw tih a tum chuan a ti dawn tho tho a, kan chet lak emaw in awmzia a nei tawh lo. A chhan chu a chang leh India kan hlau maw tih rawk mai tur pawh kan hlau ti khan kan hlau. Mahse Pathian hianin hmel danglamna tlangah A thih tlei tlak dan tur an sawi ho tih ang tiat khan zawlnei te hmangin he hnam awm dan tur hi sawi in a lo awm tawh. Awi loh chi ni lo. A awm dan tur sawi a lo ni tawh. A thih tlei tlak dan tur an sawi tawh maw? Khami kha zawh mai tur a lo ni tawh a ni. Chu chu a ni. Tichuanin thil pakhat awm leh ang a ti nge? China ral a lo lian ang a, chuti khati tun thlengin a lo la len loh tih lai hi chu vawi tam tak kan sawi tawh. A hun a pel tawh tih pawn Mabiakan a sawi tawh. Ni e, thil chhe tak thleng tur te pawh hi Pathian mi, mi pahnih pathum in in lungruala an dil chuan chhanin a awm ang titu Pathian hian eng eng emaw chu a chhang thei a ni tih hi chu hriat a ngai ve a ni. Ritai hming ka sawi lo ang ka ti na kan sawi leh ang. Engtik kum atang khan nge nakumah chuan a lo thleng tak tak tawh dawn keipawh Burma ah ka pem chho dawn China ral an lo lut dawn a ti a, a lo thleng leh lo a. Nakumah chuan hming te a ni tak tak tawh dawn a ti leh a. Awmte an a beih vak lai khan October thla hian an rawn kal tak tak tawh dawn a ti leh a. Enga rawh aw ka lo la tang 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 dawn in a tu tawngtaina chak chak ka ti a, hei ka la chak zel chuan ka hria. Ninevi khua anga Pathian hnena dil tlat mihring ka nia, Pathian hian ka tawngtaina te pawh hi a chhang thin a ni tih ka hria a ni. Nichina ka sawi ang khan a kal mek a, awmzia nei tawh lo an tih pawh a kan sawi tlang leh lawh lawh ang. Amah ka hre ngai, ka hmuh pawh ka hre ngai bawk si lo. Lalpan mi tir miau si. Ka zu en ta ICU ah khan. A sa la tha si la tha tah chuan tawngtai dan tur ka hre lo mihring hi maw in hriat eih hi chuan in tawngtai sak dan tur hi awm ve a nih chu maw tawngtai sak dan tur kha ka hre lo a a kut kha kan khawih a na em em a ni tih te a rawn kal tlang a ni ka kutah hian ka dawm ngawih ngawih mai ni an na lutuk thih sual kha a ni reng a mah khan. Ka tawngtai dan tur hre lo lutuk in Lalpa khawvelah hian maw he hnam hian rawng kan la bawl dawn a, kei pawh hi maw he hnam tan hian rawng ka la bawl nasa dawn a, mi tam tak awi lo tute karah hmeichhia mai ka nia, rawngbawlna min pui turin bodyguard atana tha ang a ka ti tawp mai nih chu maw, bodyguard turin ka dil tawp. Chuvang chuanin Pathian hnena ka dilna kha bodyguard tur a nia, a tih tur a tih loh chuan a thi mai ang. Keini ho zawng zawng pawh hi kan la dam chhan chu tih tur nei a awm kan ni, purpose nei kan ni. Engati ngei thih loh tih tur nei a awm kan ni. Tih tur nei a kan awm hi kan tih tur kan tih loh chuan kan thi mai ang tawh na awmzia nei tawh lo khawvelah hian. Chu ai chuan nichin ama bia ka sawi he khawvel hmachhawn ai chuan e vanrama putlana anga kal daih a chak awm zawk. Mahse khawvel hreawm leh hun tawp Setana nah duh tawka khawvel a tawp thaka a tih theih zawng zawng khawvel tiling let tura a chetna khawvela la dam te hi chu tih tur nei vek kan ni. Chu chu kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan kei pawh thlan tla bawrh bawrh a thusawi hi ka tih tur a ni mai. Pathian Krista bela a ngaithla duhtute tana eng thu nge tih a beng leh mit leh ka hi ka len a ngai a, chu chu ka hna a ni tih ka hria a. Chumi ti tur chuan nitin ka nung tawp mai ni. Ka tih loh chuan kei pawh ka thi mai ang. Vawi tam tak thihna ko tlangah ka lo dak ve tawh a. Awmze neiin min nun tir avangin min ti dam ta a, ka tih tur hi ka tih ve zel tho a ngai keimah pawh. Chuvang chuan lo hmanhmawh lo ula. Tunah chuan ka sawi kha kan tih tur chu a awi lo tute hnenah pawh pawng pawrh a ngai lo. Tute emaw zawl nei an awih lo a, lo thinrim a ngai lo. Pastor chhawna thusawi an awih lo a, lo thinrim ngai lo, ngawih tur, ngawih hun, lo tan khawh ngai lo. Thim thuah hnih awih lo tu, vaccine chungchang awih lo tu te an rawn pawr viar a, pulpit tlangah min rawn hlap khum a, sakawlh hlau an tia, ngawih tur, engmah sawi a ngai lo, ngawih hun. Isua kha maw Beram no hmul met tu hmaah ngawi reng kha in dinhmun tur a ni a ti. Pathian zawkin he hnam tan hna a thawk dawn, a thawk mek. Engtinge Nunfela khan a ti? A mem a delegates maw engtinge a kalpui indigenous ve midang kal te chuan nangni chu Hindu, Buddhist leh Muslim maw Muslim kar che in awm chung ho chuan an nuai ral lo nan tu chuan chance in nei tha lutuk a ti tawp a ni. Mahse ani pawh khan Kha bak kha sawi thei nei chuang lo. Chuan kan beisei ber chu Zoro kal tlangin a ni. Zoro lah chuan independent sawi te chu no no ni tawh. Beisei re re suh. Independent lampang chu sawi rik tawh lo tur an ti Zoro chuan. Kha bak kha a pel dawn chuang lo. Engvang nge tit Enge than thu bawk na haia leh tu nge kha chhura na haia chu ni se a lo mai tur ania tiang deuh khan lawh mai thei a awm mahse tih thei nei lovin kan awm ani engvang nge kan tih chuan Pathian zawk hian chet a tum avangin engmah hi beisei tur a awm tawh lo Zohnampui hming te hi beisei tur a awm lo. Mahbiaka beisei tur a awm lo. Krista lu nia kan vawn phawt chuan thil pakhat chiah min hrilh. Zawl nei hmangin hrui khat vuan ula ka then kai ang che u tih chiah hi min hrilh. Lalzawna pawl, Hmingtei pawl, Awmte pawl ni lo. He hnam hian duh pakhat kan nei a, kan thinlung vawinia hian aw a pawi lo, a chhan chu a la zahthlak ve maw? I lo sawi ri lo mahsela thinlung te entu Pathian a awm alawm. Kohhran mi Ruth Independence leh hetiang keini thusawi ho ngaisang lo te pawh a ruka thinlung ril taka India Lalpan min chhan chhuak dawn a ni, he hnam hi min chhan chhuak dawn a ni tih rilru pu in awm chuan intih mualpho a mi hmusit a ngai lo. Chu pawh ngawih tur. Kohhran mi tha takin lo awm vek rawh u. In thinlung chhiartu Pathian tan khan hrui khat min vawn pui teh u kan ti ni vawiin hian. Chu chu ni kan thlenna tura chu min dangtu dang reng reng a lo awm lo alawm mawle kan ti ta nih chu. Min dangtu chu keimahni Setana hnathawh bawk. Mihringte hi tawng khatan awm chuan Pathian a ropui ang tih hlau a, Babel insang an sak laia tawng ti danglam vek tu Pathian khan Setana mihringte pe a ni. A Pathian kan dem leh tak ngawt chu. A va han buaithlak thin em. Setana hnathawh Kohhran pawh phel char char maw? Kohhran pawh pakhat thei lo. Political party pawh hi pakhat chauh awm se. Democracy hnuaia awm chung hian political party hi Mizoram hian thil thar han siam ta ila aw ka ti. Democracy hnuaiah hian India hnuaiah hian party 2 3 awm ngei ngei ngai anga kan ngaih te hi ti bo daih ila. Hnam hnatlan ni ang mai khan Election Commission hnawh chhuak tura kan lungrual ang mai khan party dang chu tu awm loin zpm hi an that hlauh chuan anmahni chauh hi an contest in thlang ta mai ila. Kan ti vel a nih chu. Duhthusam kan sawi a nih chu. An that phawt chuan maw. Vawiin nia hian ka lawmna em em chu rilrua sawrkar hnathawk kan ni a kan vei ve em em maw. Hun timing vawn te, aikal tih ang chi te, thei lo pawh ni chuang si lo tih te, driver pension hnu pawha la kawl tun te maw chi hrang hrang tin thlarau MR han tih tluk vel maw household MR an rawn chhiat zung zung umm Lalpa i van ropui tak em kan ti ni. Amaherawh chu dan hi chu sawrkhar atang hi chuan a lek theih mai. Order chu an rawn chhuah mai. Mahse maw Mizo chu bum hi kan thiam lutuk a, nang chu ka hum ang che. Mahni pawh ka hriat chian ve em em secretariat a mi kha maw, nang kha enga tinge office i la kal loh ka lo tia thil a rawn zuar a, a kan pu ten nang chu kan hrethiam ang che an ti tia. Inspection an neih that loh chuan a fail leh dawn tho. Ka sawi tum chu in hrethiam em? An ti mai ang mahse a chhui zui, a nawr zui inspection that a tak ramah an ti tak tak em tih lai hi pawimawh a ni. Ti tawh anga an insawi tam tak tih loh hian a ti hmingchhe leh dawn a ni. Chuvang chuan he hnam hi maw Pathianin a hrawm thei te zel a pe. Junta hnenah Chin ho a hrawm tir. Manipur hmangin zo khiti lam min hrawm tir, Bangladesh pawh a hrawm tir. Sorkar pawh kum dangah khan mak ka tih deuh chu an rawn lal tan tir khan theih miah loh hei hi chu system, system, system dik loah hnam hi a tang a ni ka ti a. System dik loah kan tang a ni an rawn ti zel a, tumah mnf, Congress lo lal tawh ten chhiah ngaihna an hriat lo kha a lo theihna ngiang a niang chu an hriat zung zung. An lo tum miah lo tihna a ni chu. A thei a ni tih an rawn ti lang char char mai a ni. Chuvang chuan kan tum lo a ni. Thil hi kan lo tum tak tak lo a ni. Tunah chuan an rawn chhiat zel. Chuvang chuan kan sawi duh chu hei pawh hi enga tinge an rawn sawrkhar tih chuan an chhiat ngam dawn a chu. Pathian hian he hnam hi maw an fel vang pawh ni chuang lo in eng vang pawh ni chuang lo a ti theitu tur a hrawm theitu tur a chhan chu A pe thin chuvang chuan an ti ngam a an ti ta a. I mnf em avangin i Congress em avang khan lo sawisel vak chi ni lo. Mi thil tha ti na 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 sawichhiat tum phet chi khan ni vak lo. Nakinah an lo midang an lo lal leh ni chuan an thil tih that kha fak mai tur. Chuvang chuanin keini pawh kan ring bik hleinem. An tih tak tak pawh kan ring chuang hleinem. Kan han en vang vang a, politician ngai vek tho kha a ni lawm a ni le. A la ngai lo chu Pu Sap danga te kan han count ve thlauh thlauh a nih chu. Maw a la ngai lo chu kan han ti. A ngaiah tho a inkhawlh goal leh ang chu mawle kan tih laiin mahse thil tam tak sorkar hmasa ten tih theih loh tluka system. Maw engineer system nghet te maw system nghet tlat te thil nghet tak te rawn chhiat theih tawh lo tih ngaihna awm tawh lo ni India hnuai hian kan lo tih ve thin a kha an chhiat thei chumi an tih theih dawn avang chuan Lalpan a lal tir a ni mai fak tlak chu fak mai tur a ni Pathian hi hnam tana min pek a nia a ropui khawp mai tiraw chuvang chuan Independent thleng thleng min hruai thleng lo mahse tun sorkar ah na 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 chuan an tih ngam zel chuan an tha ni mai lawm. Kan tan an tha ni mai lawm. Kan tan a tha lo turin engah nge Pathian in a lal tir ang. A chhan chu nichin a kan sawi ah khan han lut leh ang. Khawvel a hnam dang intiam rual an duh duh hun a ruahpui van awr tur khawvel a thil la thleng ngai lo Dubai te pawh Flood khawpa siam theitu ten eng emaw tih an tum tawh chuan he hnam hi a chhuak thei ang tih ring mai rawh u. Engvang nge ka lut liang aw chu chu tuna upa kap mawia te mumang rama Pathianin a lo hrilh te zawl nei ten an lo sawi tawh he hnam hi hnam na mai kan nih loh vang a ni tih chiah kha ni ta ni. Kan hrethiam em aw? Hnam na mai kan ni lo a, an sawi lehna pakhatah ka hriat tawh phei chuanin anmahni hi chu keimahni chuan kan pawm a mahse anmahni an harh chhuah kan nghak a ni ti hial te pawh an ti nih chu. Mongolian thlah satliah mai mai kan ni lo. Kan nih loh zia pakhat ka fate hmangin kan sawi leh teh ang. Mizo hi maw kan mawl lutuk kan te kan lo mawl loh zia chu ka fapa hi Mizo ah chuan medical engineering hmasa ber a ni. Chuta a final project ah chuan stem cell research research a nia. A project hnuhnung ber pawh chu a dah mai mai vei a ka dah tha daih a. Chutah chuanin cloning tihna tur atana mihring taksa a tha ber chu laihrui hi a ni a ti tlat mai ni. An zirna chuan chu chuan mihring hi a ang thei ang ber a, amah ang chiah a clone theihna a, cell tha ber chu Laihru hi ni tia. Kan pi leh pu te khan kei pawh ka hriat tawh chinah Shillong a piang sei lian mah ni ila mak lutuk. Ratu tang khan ka pi leh pu te kha ka pa thih hma chiah hian natna vangin natna te pawh hi a chang chuan Pathian hian a pek a awm a nia aw. Silonga ka pi leh pu te min enkawl sei lian tur atana Silong rawn tla thla tur khan ka pi kha asthma vawr tawp a vei a ngai tlat. Thi mai awm tak kha kum sawmkua dam tho. Asthma vangin ka pa dam laiin an rawn tla thla a, chu chu mi chuan Mizo thil tam tak ka hriatna chhan te pawh hi pi leh pu Mizo lutuk tawng vai tawng Engmah hnam hre lo khan Mizo takin min enkawl a, ka nu hi a hrisel lo a, pi leh pu bula sei lian ka nia. Chu chuan Mizo thil tam tak ka hriat phah a ni. Chutah chuan ka hriat ve naupang te ka niin Laihrui hi an dah tha a, bangrel ah an dah tha thin a, paih awih lo an ti. Mizo kan lo fin zia chu in hrethiam em? Laihrui hi an an dah tha a bang rel a, ama bo bo in bo tur chuan a hlutna kha an sawi thiam miah lo mahse pi leh pu in laihrui kha an lo ngai pawimawh lutuk a, paih miah tur a ni lo lo ti. Stem cell research a laihrui hi cloning mihring clone tur atana laihrui hi a tha ber. Keimah hi min clone dawn ta se, ka taksa hi tawih vek mahse ka laihrui an dah that phawt chuan keimah ang hi an siam leh thei dawn a nih chu. Chu chu pi leh pu in laihrui an lo dah that chhan kha lo zu nia mawle. Mizo hi maw hnam na mai kan ni lo asin. A ril in a ropui lutuk, sawi ngaihna a awm lo. Aa dar li ri, nu kan tam si eirawng bawl. Aah. Heta inhmun chu tlem chuan kan paih thawl tha ve ta khawp mai. Pathian khawngaihna zarah ngaithla tura in lo awm avangin eng nge ni lawmthu ka hrilh cheu a. Aah kan la ti leh a nih chuanin eng nge ni Kohhran He Pathian eh Pathian in tih te sawi ka chak khawp mai chung te chu nakinah kan la sawi turah ngai ila. Ah vawiin nia hianin a tawp nan a ending ah chuan vawiin nia hianin mihring tha chakna ringa mihring ban chakna ringtute chu Pathianin an chhe dawngin awm rawh se ti. He hnam hian Krista lu ah neiin Pathian in min tihsak dawn a ni tih rin nichina damlo chungchang ka sawi ah pawh khan kei a tawngtai emaw Pathian ka dil ringawt ah khan a innghat thei lo. A nupui leh a chhungte khan Lalpa an rin tel a ngai ka tih tiat khan he hnam tan hian rinna. kan nghah a ngai a, Lalpan min tihsak dawn a ni tih kan ring dawn a ni. Chu kan rinna chu a lo thleng dawn a ni tih kha a tawp nan ka sawi duh a ni. Tichuanin kan lo nghak anga Lalpan thil ropui tak min tihsak dawn. Eng emaw thu thar a awm chuan chungte pawh chu vawiinah hian Nunfela ten Mizo ngei maiin a UNO ah kan chungchang a zu sawi te, khang zawng zawng te kha Zoro ten nasa taka hna an lo thawk te, tin hnam ang pawh tute maw an lo thlen Pu Zai chhawhna hmang te pawn kan lo thlen zawng zawng te insuikhawm hian kan hnam awm dan tur hi khawvel hian min hre tawh a ni tih hi ka chiang khawp mai. Chuta tan chuan MP, Manipur MP pawn nasa takin Modi kha cho mahsela, Nasa takin cho mahsela hetah khawvel control theitute atang zawkin chu chu lawm a mak ni, mak tak a ni. Kan hmelma te ngei te pawh hi Israel, Babulon sala an tan a, Jerusalem an din thar lehna tur atana Nehemia te, Ezra te, khang zawng zawng Lebanon tlanga sidar thing zawng zawng te, rangkachak te petu kha ring lo mi an ni tih hi i theihnghilh lo ang u. Min thawhsaktu tura hnam din te an ni tih hi i theihnghilh lo ang u kan ti duh a nih chu. Chuvang chuan vawiinah hian kei chu ka nui engtinge ka ti ang ka hlim veng veng mai a ni. Lalpan thil ropui tak min tihsak mek a. Va chhiar phak in an thuruk te va hre pha lo mah ila, mihring hmang tho in eng emaw tih an tum chu a lo chhuak mai a ni tih kha nichina kan han sawi tak ang khan New Christian ram hi siam chhuah an tum a. Kha thil min hrilh kha sawi ngam chi ni lo hrim hrim. Mahse maw tunah chuan Bangladesh Prime Minister in Chin, Chittagong leh Myanmar sat thla khian India tlem nen military base min dil a ni tih chiah chu Lalpa kan inkhawm leh a nih chuan ka sawi ang kha thil min hrilh kha ka ti. Chu chu a tawp nan kan sawi nih chu Pathian hi a ropui thin lutuk a maw. Vawi khat mah tuman an sawi rik ngai lo thil a nih chu maw. In zavai chungah lawmthu kan sawi a. Ding ila Lalbiakna sawiin kan ṭin dawn a nia. Kan Pa vana mi i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se. Zawm vana mi tir angin lei min ti rawh se.